he biakin hi United States biakin ro pui berani ome adang dai hle mai hetiang biakin ang hi mun danga ala om reng reng lo ma se pathian chuan chung kwa in khom theina turin man laya kan in khom thin na boruak ang aom theinan asiamani keipo hi Ohio a biakin lian vak lo watanga lo chor chuak kania ma se Cincinnati a lian kani chuta chuan biakin lian vak lo hi a om ve a tukin zinga hian he biakin ro pui le dang dai taka hian mana kain khom ve thin na Lindsburg Bellefontaine Greenville chuan Findlay le Cincinnati a kaom darang chin kaom le nin ka ria pathian hi ro pui le ti ka ria ni Dr. Robatan ni china hemi biakin sakna na dollar zanga min pe tia soi kha lo na nia apung omin zanina enge ka soi don tia min zo khan chan dan tur ka hre mai lova tuna po kala ngai tu mek a eng zonga thil ngai to hian ro pui takin na athok thi athok zel bok chu chu chiang takin a thleng nge nge thina in dubi deadly hei phei chu enge ani ti ka hre chuang lo karon phua chop ve mai mai ni tukin zinga hian in nuna eng po thleng mai thei du khop lo na him lo na ne na chang lo anga in ngai tlat na te po ni thei ka hril du cheu chu khatiang renga in omangai lo ti hiani tuna i om na mun hi engkim thak dang lam thei tu chen na mun ani a ama chuan a thak don che ingai tu na te thak tir chianga ama alung oina nei lo le lom na tur nei lo mi hring ni thin kha be se na te a eng zong a thil thlir mi in ring tok tak le ne na chang turin a thak don che ani man kuma Hong Kong Kowloon district lampanga kaum lai chuan kanupui kor thui thin khan New York in Hong Kong an thom no atlom zok kha ring tlata ke chuan Hong Kong kal tura poisa kan man nem zia kan hril fel le zeu mai ni kha ma se an huwa chuan kanupui chu a bazar kwal ta nge nge a ke chu Kowloon Kotler dang dai tak tak vela chuan kalau tei kwal vela mi pui million tam takan chenga chutia ka kal zel pa chuan dor tattoo parlor tia min silfia nuwa ka hriat hiam dan ma chuan ka dinga andor lu ma dar thalanga chuan i taksa du na la i om ban le enga po tattoo lem rang rang chu antar chuak ve milem nal tak tak po an nei ve treu tho nula lemte marmate lemte le kan ram flek te po om ve ma se milem pakhat hian kamit ala bi ka riau maya chu chu chak lo tura piang ti hi ka hua makkati em hian irengot mi tu po ril rufim tak puin
chumi ta tu par lara kala an oma born to lose ti han chut kai tir du mai chu an dora chuan kalut ta nge ya born to lose ti chu ka ko ka hei hi ka du kan ti a anei tu pa chuan I kot phel ro min ti a ke chuan ka taksa chut kaya tan chuan ka du lova ma se hi min hrilte mi pa ngai tak helai hmuna lo kalin born to lose ti thu hi a taksa an chut kai tir to che em ani chuan anom ve nual tin min changa engwanga ti nge an ni tin kan zot le rama an taksa ta tu kan chut kai ma dai to in an ril ruwa chut kai alo ni to wanga niang tin min chang le a ti chuan thil chiang ta em chu mi tam tak lalpa tran puila chak lo tura piang hrim nia in ngai an omani ti hi kei hi bible ring tu evangelical mi tak mi man lai tak chatuan nun na tur le chandam na thu soi thin tu ka ni a tin bible po voi tam tak voi enge mo zat ka chiar chuak to boka chuta chuan chaklo tur kan pian thu hi kala hu haulo mi ring chu sual sa piang kan ni ti kan ria ne sual sa piang kan ni adik ngei bok mi sualin ni ke po mi sual kan ni ma se ke ni chuan ma se ti kan la nei tlat ke ni chu Isua Krista in Calvary tanga athisen hlutak mangin kan chandam na min sual chua sak to a chandam kan ni to a chumia wang vek chuan chak tur le a eng zonga ngai tu na tharau Isua kaltlangin kan nei to ni Johana pakhat na bunga changli hei hiani khovel ne a ngam na chu kan rin na hi tu po fapa ring tu chuan mania riat na ane ane pathian ring lo tu chuan ama chu dot heya ain siam ane pathian ina fapa chan chin a riat tir ani lo awangin fapa nei tu chuan nun na ane ya pathian fapa nei lo tu chuan nun na chu anei lo ane he kakum lo man toy te a hian mi nu na ngai tu na a eng zonga mang thin te a ro pui ta ka tho nen to zia ka mu nem ve nual to a ka thian me che pakhat a ming Mary Crow te ka ngai to chuak ka kan ram pon lam Portsmouth Ohio a piang ania unau pakwa zinga au pa berani asoidan chuan apa khan adam chung zong khan kar khata dollar som nga bak a hlo ngai lo thu asoya an unau pakwa lai mai te chuan college an kal thayang ti ngai tu na po hi an nei phangai lo thil thayani tlat lo ani Portsmouth khopui dai fema chung kore thei tak ni nan kho save no a ka thian nu Mary chuan an ha tho thei ve ber chu ei rong bolte in chung ti faile in suk zong lo boi pui ani a chan chuan u kha aparola na thoka chuak thin ani a ti chuan chu mei che pakhat chu high school atang a graduate vedon ta an chung ko zinga high school graduate ma saber tur ani nge a ani chuan a chung te member som pakhat te thom no lo suk saka apa in ana thona steel mill la a hak thin chu a sutel ve a tunlaya washing machine changkang tak ang nilovin man lai scrap board mang nge mai khan alo not su a
a thil ti lai chu a top ta thut mai in larna muta a in larna hua chuan ama Mary ngei mai chuan do san lama akal chho lai le an college president hne na tanga a diploma adong tur lai chu a hmuh an campus zong zong te po kim chang takin a hmu nge chuta tak chuan hei ngei hi pathian atana alo ruat lok chuani ang tin a ring het tabura Catholic chung ko an nia atu ka chuan an chung ko pui thiam chuan an biakin a kova vestry lama ko chowa father chuan Mary heta hi scholarship tur ka kola kumli chunga i tuition le boarding fee zong zong pek theina tur Columbus St. Mary's Church Spring College he scholarship hi Portsmouth High School zirlai no pang thaber nena ka pe ang tin ka intiama ti thu chu lo hrila chumi kum vek chuan Columbus college campus chu arab ve theita ama in larna a hmuh an campus om dan le kim chang tak ang chia kha alo ni a in larna a hmuang chia kha anuna khan vai khat ma a eng zonga thil thir le ngai tuana ang chi hi ala nei chin ngai lo ma se Isua Krista khan a eng po a eng zonga thir tua a cher chuak ta ni ti chuan chu college an class a po mak musang bernein a graduate nge ani ti chuan mumang danga mule ta chu ta chuan insurance agent lo tling tak angin a in mule ta ma se khati hun lai kha han ngai tua ve ula me che insurance agent tu ma an la om ngai lo ani ti chuan Columbus Equitable Life Agency akal ve topa an office a zuklo chuan office secretary hena chuan an manager mudu thua hrela chu secretary chuan engwai nge manager chu mugi du ti na zota life insurance agent ni ve ka duwa ti na changa secretary chuan chilan lem deuh khola ti chuan manager office a chuan na valu ta chu miru ma tanga lo let le chuan secretary chuan kan manager chuan me chia tu ma kan roi don lo thu min hrila atia an hun lai kha chuan tu me chia mai he tiang na hi tho an na tu ngai lo hrim boka ai tin chan na huta chumi mun chu chua sanin atuk le a chuan avakal le ni tin kar tin avakal ta zia chu tiang mi hring mi zia chu America chuan lulul tum ro tin kan soi the tu nang la ya chuan ti ram ro ti na ang dewani chu ni kha chuan manager chuan office pon thu thlenga thu chu mu fu le engei ron ti dona ti a insurance agent na ka ron zonga ka ngak mek ti na chang le ta manager chuan insurance agent ni turin me chia kan la roi ngai lo a hrim insurance lampang po riat in nei lo wa Columbus a po mi riat in nei vak lo hrim mang tha mai le ti chuan bank lama akal le a college an kallaya a roommate kha banker fanu ania chu banker atang chuan an bankin policy le dan rang an nei thu a hrewe a ti chuan chuta an manager chu biak adu thu a hrila ti chuan an manager chuan mu arem ti a engtin nge kan banker Mr. Jones hi ihriata tin a lo zot phota ani la chuan mel hriat ka nei tha lo ma ti mai a ti chuan na chu peta a lekhabu pakhat pheka chuan kal ro le real tramini thidon ania tina tha kum somni le panga nuwa chuan
chu an manager ngai bok chuan Mary Crow tana chohlui an kil na a mi zong zong ma a chuan Mary Crow chu Central Ohio Agency hnuaia an agency tana hlok na mu hnem ber ani thu te soya ti chuan ni khat chu New York a Equitable Life Insurance Society a chuan ka kal pui ve a rampum huwa pa an executive officer chuan Mary chu an company tana agent thaber an nei om chhun ani awangin cho chhun alo buat sai sakani a eng zonga thil ngai to hian na tho ro pui tak anei lo ti min hril tum su ti chuan nang poi nge ni itum he zona hi nang male nang ma in zo tang che pum pel tum su enge ni idu Isua Krista tan inun zong zong hlan pum hlu mang che chuan ring hlel lo bokang che ring ro ti chuan ini dan turang kha ingai tu na handa chin la ini tum ithil tuma khan chiang la ingai tu na film taka khan da la chu ingai tu na film taka ida reng chuan nakin zela ngai tu na film i man theilo khuna po chiang takin ithil tum kai hreng thei don ani ngai tu na film lo lai poi thil tumi chiang ani chuan inun zong zonga po abet to ti na ni heti hian duam takin kan soi zomange Isua Krista zui tu rinom tak in pe pum hlum thak ini phei chuan inuna khan iti du eng po eng kim iti thei ani ti chuan voina helai tang hian lung oi lo le idin muna wanga har sat na le boina nei chungin chuak lo ramang che chu ai chuan lu zo ve vo van te khi ban phak thei hial turin le lau nei lovin chuakang che in rin tok na nei hlol lo ni chuan hole la dar thalangai en thaleang che atam zok tan chuan chu tianga ti chu in lom na tok tur atling mai thei dar thalanga in en pa chuan en te thian pa en te thian nu tungei ni reng reng le tin in zot te ti chuan a chhana chui dong mayang pathian fa ini ama an pui nge ya siamini chaklo tura piang ini lo chak tura piang ini hei hian ni khovel ne a ngam na chu kan rin na hi he thu hi har sat nai to chang po a in fui tharnan mang thinang che johana pakhat na bunga changli hei hian ni khovel ne a ngam na chu kan rin na hi hei hi thu phua chop mai mai ani lova Christian te tana scientific tak po a atak takani zia kan mu to hnuani keima ngei poin atak zia le arin tlak zia hi relawila chuan ka soi kher lova atak tak aniti ka ria mase chumi shefia tur chuan hun har sa tak kapal tlang ve thoni mi pano pang mai kala ni a ka seilen na ko nga mani indu khoblo na ka nga thei em ma chumi chun he tumin ka bena sa ve thina ni Cincinnati a pol nga kani khan zirtir tu pakhat aming George Reeves ti hi kan neya palian tak mai fit ruk aya sang ma hiania ama chu pol nga zirtir tu ani ama chu chenui za thak thei deu mai le fiam thu du tak mai hiani class kan lak laya tuma beng cheng anom lo po hian beng cheng su tin ring takin a au thina
angai na kan hrelo thin hle beng cheng lo tura min ti chuan tuma kan beng cheng lo akut te chu tu bo anga lian ani ti kala hre thei chumi kan hlau thei zia te po kala hria ti chuan blackboard omna lama chuan kalin thei lo ti hi lian puin blackboard ta chuan aziaka C A N apostrophe T ti chuan aziana chok chu dokana da thla in akuta beng faya ole tuna enge ka ti leang enge ati du chu kan hre ngal mai thi ring takin kan sei rual theilo ti izia ti kha thai bawi du tin ti chuan anore na chuala ti tin ziak chu anore ta thina ni ti chuan thei ti chu chiang takin kan mu thei ta alang sar to ni C A N ken chiang takin kan mu thei ani ti chuan mei chano pang le mi pano pang te u ti in min kau thina no pang te u ti ringot hian min kau kala hrengai lo reng reng he kan zirlai hi indam chunga tan zirlai poimo tak lo ni zel ro se iti thei nia in ngai chuan iti thei nge yang ti hi min thila mana public school a bible lema pathian emo isu Krista chanchin soi phalo na dan aum thin lai khan kha thil kha chu kan ram dana a thak ber ala ni hialang kan zir tir tu pa chuan thil kan hrilang cheu in dam chhunga ta na in thei ngil to lo tur chu mi ti chak tuwa chuan engkim ka ti thei ani ti hi min shrila kum somrukal ta vel ani to nge yang karing tun thleng hian kala thei hil theilo nang ni poin in thei hil bik tur anilo a eng zonga ngai to hian naro pui tak a thok thin kamangai vek cheu lalpan mal som cheu ro se